Ketrini hi meiche mel thale piannal tak ania film star ro pui tak ni tum ani nge Ketrini hi an pasal hausa tak ania je hi midum ni in anu pa in la an chenga anin po aro puin a pasal a hausa boka lem chan thiam ni po atan a harsa em shan lovang nikhatchu an huan enkol tu chu aron kal theilova a aya tlangwal pakhat duka anti mai chu company lamin anron kaltira en mai chuan tlangwal fel le azuan zang ani mel rewa huan enkol po ani so viau angle ni thumlai anu huan a enkol saknu chuan Ketrini pasal chu sumdona awangin azin chuaka duka chu an ina kalin an tho thuam a in bellova an pi Ketrini nen anin nel to baka cho chun eidun pui tura kal ania api chu anel to in Ketrini pon anel viau to a pasal a omlo bok nen an zalen ru viau mai duk chuan a thian pa et chu a ruai tel ve a Ketrini pon asom ve bok thian an thren om in chu aleya duka thian pa ani baka Ketrini tenen thren om thar an ni bok cho chun an eizo nu chuan duka le Ketrini chu in chunga omin sinot ramri kham an pel lek mai anin fo pa Ketrini la apasal azin siya tlangwal pahni ngot in leng anei baka apasal lakarin om chu a harve ani mana meichia le uite chu a chunel pe an lo ti kha a thleng dikangem hriat ani to lo Ketrini chu in thiam loin a top vata duk la alak lo to si dukhi an huan enkol tu thar ania an thren om thar thian pa ani le zela Ketrini chunga hian an thian dunin thil thalo tak ti an tum nge hriat ani lova Ketrini chuan le duk in hriat chu mak ati chuang bok si lo a chunga enge thlengdon hriat ani to lova nge niya a pasal lakarin om hi a chak lo ve hrim kan en ho zel don ani Ketrini pasal zin chu zandariat le minute somli vela aron thleng le to dona Ketrini chuan airport lama mu angai bok duk chu hoto turin an hrila arui ve hle duk chuan a homa chu in kis vele zuk ila ti in an nge na Ketrini la akai easy ve to a duk la chuan azen deuh sek le nga la lam dunin a pasal hriat lovin tlangwal pakhat nen a pasal nena an ina chuan an khosa duna engchi nge thleng hriat ani lova duk le thi engwanga ron in lan nge anni hreturin ni ni liamta khan kan kir le don ani ole video hi like in min lo share sak vela channel hi khongain ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke comment lama in ngai dan le fuina lam thu in hutchia hian za thak te in phurna te kan nei bel ve zela chuwang chuan like comment le share lama in sum lo shramang u duka le athian pa chuan dan bo chia in dan le ko tu te lakata an bibowa ke kal zelin milar le hosa tak te chenna angel khopui anti mai Los Angeles chu an thleng ta hlol mai in pakhata hian kalin an chol a hal tak zet to a pakhat motor lo siam chu bia in an car chiat thu le tui in tur an mamo thu an han hrila chu pa la chuan kalbo ngal turin alo chang ve bok mikhual alo lom te chiam lo duka chu hausa tak anga in soin chu pa po chuan hausa chu aza aniang tui in tur chu a pe phalta a chu laktirin beer po a om chuan ron la tel ro ti in an hrila an khozuam ang reng siya an lan dan chuan mi thatak an ni lo nge yang le tui chu inin an chol khomuanga khoilam nge an panang po an hrelowa sum le pai an nei bok si lo eile in le chena in tur an du chuan poi khoi an ngai mel an thut lai chuan meiche pakhat hian aron kalpela chunu chu in bual zo ti hriat takin abul le avela chuan a sampu le a sabun rim tui tak rim chu zan pa rim ang main aleng vela star lo tumpon a chelo mani duki male chuan an mit chong korin mitlalek lovin an thira an meiche mu chuan akara petrol thunin apian anal baka a in khai thizuar boxia an thian dun chuan an ngai mel ngoi ani bermai meichia chu tu dang ni lovin Ketrini kha ania
mi hausa tak ziah nupui ni in fa an la nei lova ala pemar ve zuk ani ke thini an thlir mek lai chuan karnal tak pakhat aron ding le ta karnei tu pa chu ot ni in achapoin a in lavei phian le nga la duk chuan lo bevatin a chen na mun te an zota chu pa chu Beverly Hill lama cheng ania duk chuan rapper ani thu le akar chiat thu an hrila Beverly Hill lama chuan meeting poimo tak anei awangin chu pa ota rol chuan kalve an dila rapper na chu nar a hre ve hle maya ma se mel hriat lo purongot chu adu big lo ke thini chu atlan chuak to dona du ka te thian dun pon chil thitla du adu in an thlir reng mai ota chu norluin akara an chuanga tlan chiat tum ma se du ki ma rapper ni tum le a thiam pa chuan chemte a vau petin ke thini zui tur chuan an norlui ta ani ke thin mong noi chu an zui zela a topa chuan ke thini chu a chen na in thleng an zui ta ota chu du ka te thian dun chuan vo le in an che dan le an omna mun chu tu po i hrilani chuan kan ron zong chuak chenga kan that nga lang che ti in an vawa ota la alo doi na samai sia engma soilo tura in tiamin du ka te thian dun chu akal san ta ani du ka le athiam pa e chuan ke thini te chena in le avel chu an thli thlai kual vela e chuan lu ngal mai adu du ka ro chuan a him lo thu an hrila an te kual na lama chuan ke thini te then oma in ding chu in ruak zor lai ani ti an hrepa zela ke thini chu en thazelin pula zon thak na chuan alo sule ta nga la asu zei khop mai du ka te thluak a boi tak zet ke thini chu han mu ar lak nal an chak ani ber mai du ka chuan ke thini te huan en kol tu chu mu fuin ruah manna anei ta an huan en kol tu atanga bultran atuma ruah manna fel fai tak an thian dun chuan an nei ta ani an huan en kol tu chu chui chiangin a ming le aveng an hreto a duk chuan khola bia in eng chiange a soipui hriat ani lova huan en kol tu pa hian in rolna anei ve em kan hre chho zel ang ke thini te then om in ruaka chuan an luta khopui dai fem ani boka in ruak chu anta anga lu an tum ve mak bok tukver atangin ke thini tui cheng lai chu an entry na a mel tha in a pian anal sia ti pui chak an nei ani huan en kol tu pa chu ho in du khana vo hi alo nia a na ban san atum bok e chuan ke thini chu khola bia in an letter box atangin a number an nei theya huan en kol tu chu a chol tur thu le a aya mithar duk an ron tir tur thu company mi le sa anga lem changin an hrila ke thini an chai boi tran don ta ke thini hi pong sual alo ngai lowang ti hlau om khopin alo easy em a pasal laka khan arin om zo chi angem kan hre chho zel don ani du ka chu huan en kol tu angin ke thini te ina chuan akal tangeya ke thini chuan pasal je anei ti a hreto bok tin a pasal je chu azin chuak reng ti an hria a ke thini din mun chu a thalo tak zet tlangwal pahni ngotin se tumin an pel reng sia eng tak thleng zelang mo du ka chuan a thiampa et nge na chuan ke thini chungchang asoya maktak main ke thini chunga arilu chelutuk apu thei ta hau lo mai a hriat lo lain ke thini zuna lo uain mangai na khura atlulut ve ani huan en kol tu angin a khosa chun zom zela a thiampa et chu an then om mi hausa angin lem a chantira et chuan narte ma se du ka chuan ati lui tlat awangin a nar thei bik lo et po hian ke thini chu adu ru ve thova ma se boste bial nu hual lo du ve chu a thiang lo bur ani mai movie tira khan kan lo kir le to anga ke thini chu arui tak zet du ka nen chuan lam dunin du ka kut a lei sia a in veng seng bik lo et chuan an khosak tan chu lo thlir rengin adu ve tho sia chobel bula alo tram chhol ani ber mai a thiampa hne na chuan kasra tu du ve thawalom ti in an hrila du ka ero chuan a ke pui sa ho bur mai duk chuan ke thini rui chu an boi som vela azunte a thli hial angle ke thini chu in chunga chho puin tuat takin a khuma an mutira
han no muk achak tak zet Katrina chu asong bol tranta khumbana trangin azut chhotrana in lak zei atum tak zet du ka chuan Katrina chu alo mangai man ema wangin thudik an hrila a thianpa et chu Silicon Valley ya na atho tak tak lo thu le miwak vai mai an ni thu an hrila a mangai ema a inzep thei thlot lo thudik engkim chu a hril fai veka misual takan ni thu po a zep thei to lo Katrina pasal zeya thlona po chu ron tum to in anupui Katrina chuan aron muak mi alo maya a chan reng a hrebik lo du ka chuan Katrina chu atinat lo tur thu le a mangai thu an hrila ti chuan alak to jen lukhamin an pahni in an muhil dun ta ani du kima chu Katrina phone ri awanga harin an chena mun lama Katrina a hruaya a pasal zey khan Katrina biak atum wangani du ka chuan Katrina chatha chu ti harin tlanbo puya an soma mangai view ma se Katrina chuan a mangai ve tlat lo Katrina chuan lo nolin du ka chu a thin rim tak zet anun hlui zong kalsana nun siam atum ve te reng nen nol ani le sia du kimariluna chu a trap ta ani du kima chuan etne na Katrina chu veng turin a hrila ani ero aril ru a boy tak zet du kima kan ti na chan chu engkim adu wangani du ka chuan etne na Katrina chu veng turin an hrila ani ero aril ru a boy tak zet Katrina chu tho antum thrina aruisia a che hlei theilo pula chuan har hlolin ma se amu manglek alo nia Katrina chu harin et chuan a vo ve renga et po hian tinat em chu adu bik lo adu ve tho wangani du ka riluna chu pon lama atrap ngara misual ni masala mangai anei ani ve maya a mangai la chuan adu si lo a boi thlakani du kimariluna chu a boi tak zet azai hau chum ve hlak ani et chuan Katrina chu atina theibik lova misual te po hian an mangai te chu antina theibik lo Katrina chu tlan chuak thutin et chuan atina thei thot lowani zeya pon an chena in aron pan ve meka anupui biak thei lo chu angai tu aru tran viau ani Katrina chu du kima chuan mufu in a beng tluta et chuan Katrina chu lo chanin du kima nen anin suala pula tlalutin du kima chuan chemte charin a thianpa chu avita eta a che theita lo Katrina chu in chunga tlan lutin a in kal khuma du kima chuan lu chua pong sual atum ve bok Katrina chuan phone chu vatin 911 na daila du ka chuan phone thrui lo pot chatin Katrina atal boita Katrina chu tlan chuakin pula azuang luta eta hnuaya chuan bi ruk atum ta ani du kimaril luna chuan a zui zela in chunga chuan a humai lo pon lama zongin pula chuan a aringa chuti lai chuan jay khan in aron thleng to a thildang lam thleng a ti a hre theita ani Katrina chuan a pasal mu in a pan vata Katrina chuan silai an inven na kha hre chuakin ala a du ka chu aron ka plum ta ani anu pa chuan in kwa in an chunga thil thleng chu theih ngila malampan an tum ve bok kha avele nu chuan Katrina chu film star lar tak ani to a asuang to na hlotlin tirin azin konga harsatna thi theina atoka ma se bi ruwa tlan semai lovin a harsatna a machona atopa a hlotlin ta ani harsatna tok lo kan lova kan machon dana zirin kan nuna harsatna 10 ro an rel mai thin khathi chu laumi lowa kan machon angai ve thin ani